Ole, chubai leve ku. Ama saber in zawain kum thar chubai ka buk chawa. Boina hey trading opportunity te kan song thau le nga. Enge tung ku ta na kan trading in buat sai na te thata kan nei ka ringa. Trading bi ka abigin tu kum kanin focus nga. Thei pa to kan chu ha nga ke ma pon video thatak tak te. Lo chup so to mga video video ti han clear how na lampang chau lo po educational lampang mo educational la han technical lo lampang fundamental finance sim po mi zau te ngan hria thei nan lo chop chhuat te po an tum zelanga thil thui tak chu ka hrelawa ma se kan hria tanga te lo share ve ka tu manga angin art chumi chu ani chumi chu ti tur ti te in hria chuan recommendation te po comments lama te po lo drop ve zel thei ni ama sabera chuan dik soi kan ena dik soi hi kan hung hian dik soi kan hung hian in than hun chawa tang khan ala bullish ta viawa tro USA anin thana Donald Trump a chawa tang khan price la bullish chau viau ta chuta zon nge kan be sei thai kan di zon I kan bullish ani dik soi a zon mo long term overall bullish chumi idea chuan analysis kan ti a enge trade opportunity bullish kan ti wang hanga short thai lo ti nan lo kan ti kha bullish a pullback a te short opportunity kan mu chong an short ang chu zong kan en chong first of all monthly a hin en tai la ma drawing hi kan ta lo nga tro monthly a hian kan hung hian long candle pathum kan nei tai tro chuan tu ni January thani January a hian momentum lian tham lu tu kan be sem ka be sei lu tuk lo ni movement chuam ka ringa January February a kumang zon zon kum tir lampang a hian retracement te kan mu thin a ma se kha chu tien kartin video lo siam kan tu ma ta ha kan soi chawanga tro tuna hian dik soi hian kan hmong hian bullish movement kan nei ta ni three candle pathum three candle chuan tuna January a kan nom mek ta kan be sai thai chu tuna in retracement ani ka mo kala be sai dik soi hian ala chho zel po ka be sai ma se retracement chete chu om ka ringa thakhat nge tlani nge chu hriat lo monthly anga lan dan chuan ani chu chuan monthly hian enge areas of values kan nei ha kan en phot don ta ni hei a poimo thau ma se tuna mi hi chu kan day to day trade ta chuan a relevant bak lo mo ma se kan soi thawang kan hung hian hei kan hai nei ani ta ni tro kan hai nei ni chuan kan range sa siama kan breakout ta ni chuan enge kan be sai breakout chuan hemi hai hi a retest kan be sai ta tro chuan a retest sanga higher high siam le te po kan be sai khata han tuna hian a pullback no nem nge a chho le phot don ti kha chu lower time frame ma kan soi lenga lo man mo lo tai la chuan hei kan monthly area an ta ni heta tang hian monthly area hi fair price kan nei na an ta ta tang hian buy opportunity te po kan en thenga long term opportunity ni chu chuan weekly a hian kan enang weekly hi tuna hian dik suaya kan hmung hian enge price action weekly a push kan nei a chete pullback a tro push kan nei le a retracement awa kan push le a chuan tuna hian weekly a hian kan hmung chuan ta hian fair value gap a siam ta ni weekly hian fair value gap a retracement a oma November a chuan December le tun thlatir chu hei higher high la siam le ta chuan tuna hian enge areas of values weekly a hian kan nei kan ti chuan kan hmung hian hei tuna kan line siam hi monthly a kan high a pullback theina kan ti han ta ni chuan dik suai hian price hi a clear em ma hei trade opportunity thau ka ringa lo da bo tai la kan se tau ta tro hei em zone 107 zone ven in ta chuan weekly a hian enge dang ala nei fair value gap dang a siam le a chu chuan enge dang a siam supply mo sorry demand a siam ta ni fair value gap a fair value gap a demand a siam a kan be sai thei chu weekly kan be sai thei chu tuna chuan retracement mo heta a retrace a hei a high siam kha kan be sai ta ni chu tun thla atana kan lawin buat sai theina dan tur beran ta ni chu dik soi pair how USD pair how US bullish chuan euro USD te chu likely to be bearish mo chuan hei hi tuna hian hei hi ha hi kan break ta tro hem ba hi chuan rejection tleng wan huwa ta in retracement om don nge don lo kan en don chuan lower time frame a 4 hour a kan enanga 4 hour le 1 hour a en thea tuna hian 4 hour a hian kan hmung hian reversal lo mem lom lo tro
bullish scenario thawh lani chuan chuan hetlai kan lo be seina weekly a hemi a ron thlen te don chuan reversal awm lo chuan 4 hour ah hian reversal trade khalo la ngot kha hei a him lo ve tain chu 1 hour ah talo mem kan enang reversal kan en doin 1 hour ah po reversal pa ngai lom lo tro chan chu last fair value gap hei hemi lo poi kan la break lo ni hemi lo tang hian hei high policy am thei chuang chuan short kha a low probability ta em ani trade la kha chuan chuan headline area kan ngak ani chuan kan ngak thei ta ani lawa kar thara te trade opportunity 4 hour ah mo example ah 4 hour ah example ah retrace atro ta chuan pullback oma ta an sell opportunity om te zong kan sell ang headline kan area du thleng kha chuan ta chuan trade kan la lo nga buy opportunity om chuan buy hun kan enanga aum lawa consolidate chu kan ngak me ang kan hre thiam em ngai soyom je chu chuan khami kha ani mei ta dik soya chuan euro USD kan en le ha nga chan chu wen chu pair en tur kan nga na soi zung zong dik soi ka soi rei ber thina lo hre thiam ula chuan euro USD hi kan en chuan 4 hour hian fair value gap chin am yang tho khan ane tro a break a chuan ta a high a break a rejection kan hua tuna po hian retracement ka bai se ani time volume imbalance plus supply kan nei ta hei hi weekly area mo chuan hei kan monthly area zone ani bok ta retracement kan hmu ka bai se a chu po chu dik soi khan a lang chiang lo eu a hi chuan a lang chiang a hei kan retracement nei na i bai se na area khan ta ni tro chuan chuan kan hmuang hian first sign of reversal 4 hour kan to ta ni ta fair value gap kan nei tro ta po fair value gap kan nei boina am lo ta po kan nei fair value gap pari ka chuan heta headline lo kha break ta ni chuan tuna retracement kan hmu ta chuan kan retracement hmu hian 4 hour hian kan hmu tro 4 hour a bullish fair value gap a siama a retrace lu ta higher high siama chuta chuan nge kan be sei kan thei kan ti chuan price hi a chho ala be sei om ani ka thara kan trade idea store chu euro USD chuan buy opportunity ho chu chu 1 hour ah te 4 hour ah te 15 minutes ah te buy opportunity hmu chuan tu kar ta ni chu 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 a man hmu thlang lawa price hi a chho ut ka ring lo mo chang a he tin tun thla te po ari tun thla dai te pon retrace me theya kha kha chu opportunity om chung an trade tanga om lo chung an trade lawa ma se EU ah hian kan hmu hian a zia mel ta ni chuan gold thi kan soi liang thina gold thi ka lo en thok thoka gold thi kan hmu hian hetlai I price hlui ho chu kan en lo nga monthly kan en awang hian tlai hnai hi kan en le a monthly at enga nge om tro monthly fair value ge pa om tani price hi chuan enge om price a in reject chuan enge kan be sai the ni chu monthly high target hian price a chho le kan la be sai thei ta ni chu chu daily hian min thlo pu yam kan enang kan hmu hian daily a price section a enge tro hei hi daily a han daily bearish fair value gap nen aron chuka kan price retrace du na tro chuan a fair value gap CM2 kha kan hmuang hian hei hetlai ha hi a break ta ni a retrace a deep retracement aron nei le ta kha chuan soi thui lo nga a price om dan thlap thlap chu ka soi ha a huna zir te nei nang la chuan tuna enge kan be sei the kan di chuan kan hmuang hian ta equal high CM tro chete chuan a han liquidate ma se problem om lo hei kan target thei ni gold hi trade opportunity thawma ta demand kan nei a ta daily a fair value gap kan nei bok ta kan hmu hian chu wang chuang kar le lam chu gold buy ong ka ringa ka buy na te areas of value sau te ka lo share ang thei pon mo kan hmu hian gold big ta khi chu opportunity tha om hei kan screenshot anga WhatsApp group a te ka lo share bok ang chuan group an lo request angin hei ho hi ni ta kan request ho New Zealand dollar le CHF Swiss francs hei po hi kan hmuang hian trade opportunity tha ni tro engen a tha ni chan bearish wave kan nei ta New Zealand hei NZD-CHF hi bearish kan nei ta tro pullback a chuan tuna hian enge target tur hei hemi low hi target tur a nei ta ni chuan chumi a target tur chu zui chuan price action po tha hi trading opportunity tha om na mo heta a han pullback a tro kan fair value gap nei a pullback a
chuan ta fair value gap a siam le a chete weekly a chuan tuna hei hi ke pok a star ma nga trade opportunity tha kan mong hian tain equal high lo ma tro hei poi la mai thei la to lo mai thei kan en lo ang lai ni dai la hemi straight line ni kan mong hian a liquidate to a hemi high hi han lak le kher ka be sei to lo ni chuan 4 hour ha nge first fair value gap CM2 hemi lo hi ta ni tro heta chuan fair value gap CM2 chu hemi lo hi ni ala break lo a bullish tuna chuan 4 hour ha po technically zong ala bullish a ase kan mong hian price shift kan muta ni tro ta bullish fair value gap in a hold ta chi chuwang chuan hemi lo a break te nga kila emo hemi lo zok chuan pullback a entry kan zong anga hei target chu 0.493 zat pips vel nge tam vi ong hei poi 150 pips vel target om thei lo ni hi GBP AUD kan en leang GBP AUD po price action hi moi hlom khop me a GBP AUD po hi kan mong hian December a bullish le a tun tha a retrace a tuna point hemi poi rejection ba ka om karing lo ta ni tuna areas of values daily areas of values ang anom mek ta tro chuan 1 hour a te GBP AUD po 1 hour a kan mong hian hei trend change kan mutan mo a hol ta lo ar lo siam zo to lo a ta fair value gap ane a hol kherlo mai thai hemi lo te poi la flash le mai thai khata a flash na hemi lo la khuna han ta change of character om chuan buy opportunity te pom thang chuan euro ket kan en lenga euro ket chu ka du ai a move tan hi chuan euro ket chu kan mong hian heta hetlai daily supply tang hian reaction kan hmu tro ta nei liquidity channel kan ti man angan soi chen ha hei oma chuan kan mong hian euro ket po kan be se thei chu ta equal high target tur lom zuya higher price action ani tro in that pips nge 150 pips chawel ipo buy opportunity of mel view a ma se kan mong hian entry na omem entry opportunity omem omlo 4 hour 1 hour omem omlo entry opportunity lom lo ni chuan hetain hei tunai kan mui fair value gap a siama hei hi a replace bok ta ni chuan retracement om dona I sample a chho mai thea retracement om huna khan hemi a hian buy opportunity han song do ni man mo thak la mo ai po kar thara I CPI khat euro a hian omin ka hria chuan I US dollar kha NFP week ani bok ta a big takin euro USD kha trade an nuam do ni chu gold te pon yang chuan euro ke ti kan hmung hian man mo lo ilamo hei po te kan trade du chuan hemi area hian buy opportunity awm nge ka ring hei hi 1.1.48 chawa hian mouse ka kha ani deuh mai chuan USD CHF hei har price action base a trade na turom lo chuan trade hi ka la lutuk lawa hei po tro tuna inga ngeom tuna USD CHF po kan mong hian a range ta ni tuna top of the range chaw ma hi a breakout ang nge range na kal leang kha kha chu USD chak zong te pon hi nga kan mong hian hetiang hian ka trade ngai vak lawa trend pa ngai ka trade a weekly trend en juna la bullish ni tro ma se kan mong hian range cha ma wangin ei chu kam han mo lo emo breakout emo ta hian reverse alom chuan kan reverse anga hemi channel low target hian khang kha ni mai hetiam emo channel low target emo 50% target in mo hemi rectangle chung heng rectangle chung a trade hi chu thei lo ani chung la kan mong hian ta po reversal sign kan hmu ngal dir a tro ma sei reversal ani tin ala ni lawa chan chu bearish fair value gap hi pakhat chi ala inform ani khan hei po ala man mo thak lo hemi low te a break ani a pullback te om chuan 50% vel theng chu short chalak theng khang ho kha position kan nei theina ho ani daw chuan to ba bitcoin kan soya bitcoin poi a lo sa thim sui kan soi to eng tikhun lai vel khange khale
ni kum ka video July chau vela 55 48 ani khoila ngai 48 ani lai vel 48 ani lai vel hi ni pering ka ri kan soina sat ka soi ve na sat lai mo ta ha higher price section kan base sai thang an ti tuna 100k kai dera kan soi tong han bitcoin zu kan trade du ni zon day trade tang ani lawa ani lo zon swing trade tang zon a la om lu do san zu leveraging an trade thina ni lo zon hey a consolidation lai le I correction om lai hian pai popular ti han theihil to bila mo theihil to ti la I market fluctuation a han boi lo tai la san zu bitcoin zu 50% day down na taro I buy na tang 50% day down na aron up le zuan 100% day up le mo bitcoin khan ni lo altcoin tam tak po khang khan I wangin ri si sang le zo la ni ma se tu na engtin nge I tun kuma alo hun enge kan bai theina hun tu na kan hmung hian mun tlia po hian in tai la mun tlia fair value ke pasiam me kan I tro chuan chun aman mo thak lu tuk lo ta long chang wala bai ton ta bai le du dan chuan areas of value kan nei hun ber phei chu 74 or 74,000 vel tani hemi hi aron thleng angem ka hrelo aron thleng thei aron thleng lo thei ma se aron thleng pon kan hmung hian 50k low I niam te ni lo chuan henga pola bai nga mani zui sem long term mo 10 years plus an nga ni chuan take pa nga yang ang zong in view don tai la chuan bearish scenario lo om lo ala om mei don lo ta heng ho kan mui correction ve kan ni chuan first buy opportunity nge kan nei theina to hemi weekly a hian ta ni second buy opportunity chu hemi a hian chu accumulate du how ta nan ta chuan hemi weekly headline fair value ke patang hian reaction kan mu ngei po ka ringa kan hmu ngin kalau be sei masak dan tak chuan ta he nei equal lo kan nga kan nei nual ta tro relative equal loss heng ho lo I a break suaya higher price action kan lo kalau be se ma se kan hmu ngin hemi lo hian ala hol ta tlai lo in voi khata hol ta voi ni voi tum voi li hol ta tuna a hol ta tuna kan price action nei a chuan a buli sani tro for a wara po ma se kan be kan nga kha chu weekly hemi hi ni wang han daily a en le tai la kan hmu hian tai first reversal kan nei a daily a chuan ta reversal kan nei a fair value gap kan nei ta fair value gap kan nei a high kan break a tuna high price action tuna kan be sei thei chu hemi lo hi ka chang ani long term tan chuan ma se khami kha hemi a ron thleng photanga a chho kher lo mai thei mo heng te po I 100k zone te po han thleng lenga a chuk thei kha kha chu kan lo soi lok thei ani lo ma se tuna trade opportunity om dan tur bera khangai dan a chuan hemi daily fair value ke pian kan le pata hemi area emo hemi area tang hian trade ka du ta ni hemi in ka rai zon trade om lo ti na lo a trade thei lo ti na ni lo ta du ta na trade thei a du tan trade lo thei a mo kha chu engma soi thei om lo ma se opportunity tha kan hmu du chon hemi weekly daily area hian 1 hour entry zong ina ni lo pon hemi hian entry kan zong a example a hetai non chuk se 1 hour entry om lo chuan entry lo me ang mo heta ka ngak me ang heta ron chho se break se hemi high break le se entry om lo chuan entry lo me ang ka lo clear dan ani ta ni ka clear dan om lo chuan ka ding zong an ti lo chuan entry thei na zong zong a entry kan tuma kan ke manin setup pa ai kan nei lo ni chuan trade opportunity thaum thei lo trade a win vek thei lo a loss na me mo kha kha nan ke ni ai thiam fe ang te kha chuan an trade vek thei ni mai thei ma se kan limit te kan sia ta limit kan set kha tha mai ani khang song khani phot sa za na chuan kina te kan in so ta chan theu chau ka lo tum do ni